Chawlhkar thar chibai vek ule. Vawiin hi Kristian chhungkaw chawlhkar kan hman tan ni tur BCM ah chuan a ni a. Vawiin nun kawng hruaitu atan Kristian chhungkaw din hi Pathian remruat a ni tih thupui kan ngaithla ho dawn a. He thu hi zirlaia a thupui chiah ka han la chhuak a, a thu erawh hi chu keimah in a hranin ka han buatsaih a ni. A tawi tein kan zir ho leh ang a, he thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Malakia bung hnih chang sawmpanga thu hi lo ngaithla ila. Nunna chi neiin pum khatah a siam lo vem ni? Engah nge pum khata a siam? Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni. Tichuan, in nunna chu veng tha ula, tuman mahni nupui tawn tir chu bum suh se. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Engkim hi Pathian atanga intan a ni a, ani chu awm tan ni nei lo, tawp ni pawh nei lo, chau ngai lo, tar ve ngai lo, hunin a thunun ve loh, hun pawn lama awm daih a ni a. A mak em em mai a ni kan Pathian hi. Mihringte tana han hriat zawh sen chi pawh hi ni lova, a nihna leh a zia te A nih phung hrim hrim hi a mak em em mai a, pakhat ni si hmun tina awm han tih ringawt te pawh hi Pathian nihna mak leh rilru pui tak hi mihring ngaihtuahna atang chuan thil ni thei lo te pawh a ang rum rum thin a ni. Mihring te kum chhiara kum sangkhat pawh hi a ni ngaih chuan nimin ral ta ang lek kha a ni tiin Pathian thuin min hrilh a. A makna leh ropuina hi Kan hre tlem lutuk zawk a, sawi ngaihna pawh hi a awm lo zawk a ni. Chu Pathian engkim bul, khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu chuan a thil siamte ni ruk chhunga a buaipui hnuah mihring tel lovin lei hi a kim si lo va. Chuvangin a hnunung berah mihring chu lei a vaivawtin a siam a. Tichuan mihring chu thil siam zinga a siam hnuhnun ber leh naupang ber, a junior ber kan lo ni let ling ta lel mai a nih chu. Nimahsela mihringte hi ama anpuiin min siam a, kan danglam bik a. Thil siam dangin an neih loh Awmze neia amah nena inpawl theihna te, thianghlimna te, dikna leh felna te neiin a anpuiin min siam a, a ropui khawp mai. Chu Pathian chuan Adama a siam khan kawppui a nei ve lo va, chu tak mai chu Pathian khan tha a ti lo va, a kawppui awm mi, a milpui tur hmeichhia a siam sak a. Adama hnenah hruaiin Monu Evi chu Mopa Mo neitu Adama hnenah chuan a lawi ta a. Tichuan, nupa niin chhungkaw bul chuan lo tan ta a. A la tawp mai lo. Chi tam tak thla a leilung luah khat a, Pathian aiawha thil siamte enkawl zui turin mawhphurhna, stewardship, a pe ta a. Tichuan, fapa pahnih neiin chhungkua chu an lo awm ta a ni. Chutianga chhungkaw din chu Pathian remruat, engkim a remruatna hnuaia thleng, a remtihpuina thlapa din a lo ni ta a nih chu. Vawiinah hian i lo piang a, i mal ngawt lo a ni. Kan mal ngawt lo a ni. Nu leh pa karah kan piang emaw, piang lo emaw, min hringtu nu leh pa chu kan neih chiang a ni kan lo pian danah hian. Tihpalh thil thu apiang kan awm lo va, chhan neiin Pathianin min din a, chhan nei a siam vek kan ni. Chhungkua kan nei theuh a, kan inhlat leh kan inhnaih thu chu thuhran ni ta sela, nupui fanau nei pawh kan awm ngei ang, enge kan tum? Fate zirna hi kan number one a ni duh viau mai tunlai khawvelah chuan ti rawh u. Tung chho a kal mihringte hian kan tlin phawt chuan chenna in, hei hi kan in a nih ve hi han tih tur sak leh din te hi kan tum zel a. Kan Kohhran upa Pu Raman tlem lai khan sorkar atangin kan han pension a, hmabak neia kan inngaih chu in sak hi a ni duh tlangpui khawp mai a ti a, a awm ang viauin ka hria. Chutiang chu mihringte hian tum kan nei thin a, mahse chu chu a tawpna a ni mai lo. In ka sa zo ta, in ka puitlin ve ta tia duhtawk ngawt theih kha a ni reng reng lo va. Mi in hnuai kan luah emaw, mahni in kan luah emaw, Lalpa zawn leh Pathian business pawimawh ber chu chi thlah Pathian ngaihsak a zawng tih hi a ni tlat mai a. Chuvang chuan Pathian thu kan chhiar ang khan nunna chi neiin pum khatah a siam lo vem ni? Engah nge pum khatah a siam, engah nge nupa a a siam? Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni tih hi a ni. Chuvang chuan a sawi zel a, tichuan in nunna chu veng tha ula, in nunna in life Pumpui mai chu veng tha ula, tumahin mahni nupui tawn tirh chu bum suh se, a ti a. Hei chauh hi a ni lo, nupuite pawhin mahni pasal te pawh bum tur a ni lo. Rinawm takin kan inkawp tur a ni. Chutiang anga rinawm taka inkawp tur chuan kan hmel duhzawng an hausa emai, ka nuamsa thei ang incheina a duhzawng te pawh ka ngen thei ang tih ang ringawt kha a ni lo. Milpui tur kawppui awmmi inzawn thiam hi a pawimawh em em a ni. Tunlai khawvela pawi ka tihpui em em thin chu. An nei nung, an hausa, an khawsak a nuam, ah mo ta ila a nuam ngawt ang tih ang mai maiin ah mipa chhungte dinhmun kan en a, harsa lo a kan ngaih avang te hian kan han innei leh ngawt zel a. Nimahsela, kawppui awmmi milpui tur Pathian ṭih mi kan inthlan loh chuan a tawpah in nuam deuh, in changkang deuh, hausa deuh atang kan nuthlawi chhuak leh nge nge tho zel a nia. Chuvang chuan Kristian chhungkaw din hi Pathian rem tih zawng tak a ni a, chu chu kan tum bulpui nghet berah kan hman a pawimawh a. Vawiin Kristian chhungkaw chawlhkar ni hmasa berah hian Lalpa zawn chhungkua Pathian ngaihsak nupa, Pathian ngaihsak fanu, Pathian ngaihsak fapa ka ni em tih mahni inzawt ta ila. Lalpa duh zawng, Lalpa duh leh a zawn, a remruatna dan zawma a zawn chhungkua, hei ngei hi ka duh zawng chhungkua chu an nih ngei hi a tih theih tura rilru thar leh danglam vawiinah hian Kan put a pawimawh em em a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu vawiinah hian Kristian chhungkaw din hi Pathian remruat a ni tih thupui hmangin devotion kan lo hmang ho leh ta a. Vawiin chawlhkar thar nangin dam teh a min hruai thleng a, Lalpa chhungkaw pawimawhna te hre thar leh thei a nangina i khawngaihna min chantir avang hian kan lawm a ni. Vawiinah hian kan chhungkua te hi kan dinhmun a inchen lo em em a, thenkhat chu sualin a khawih pawi loh chhungkaw hlim tak leh chhungkaw harsa lo te pawh kan ni ang. Thenkhat erawh chu Lalpa sual avanga rum reng tap reng a ruk a mittui tla thin. Thiante zingah pawh a nuam nuam ti lo. Lalpa, chutiang ang chhungkua pawh chu kan awm ang, eng pawh ni sela. Nangmah nen chuan engkim tih thei a nih avangin i hriat chhungkua, Kristian chhungkua din a. Lalpa, nangmah puala chhungkaw maicham te din a, Nangmah hriatna kan chhungkua Lalpa tih thara kan lo awm leh theihna turin he thuchah hi kan zavai atan a tharin mal min sawm sak la, min pawl zui zel ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.